tun tuma chuanin Eldorado ti hla sa tawh zinga thiam ka ti ber kan ngai hlau daw ni video atang alan dan chuanin khoitlai hmuna emo rong bol na hmuna emo hindi khanin acoustic nen asa phone camera velin alo laksak mai ni khana langa ma se au kinal maya kangai thanon mai ni Sangtearonald chanala hian lo ama chu in long thlawe tan kron da chuk don ni aza khi lo ngai thla ula lo fil wa chin teu Bawk